he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna awmlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie Juni somni pani kumsangni som pathum tlailam dar thum bor velania Massachusetts state khote takte North Edinburgh antia chuan tlangwal pakhati in soizoin munfal re iroi minazongin antlo povak ngailo na hmuna atlana chuti atlan lai chuan beiselo takmain ruang amufu tanol maya alanau pangve boxia police call na chang po shelovin ahoi arwaya in hnai bra avatlan phei taringot maya ti chuan anni chuan police an lo call tangal ani North Edinburgh County Police te chuan Captain Joseph Direnzo an ron tir ngala Captain Direnzo chuan ruang chuan endik ngala an victim chumi hang kumsom thum panga tanga somlin karbor velani mela silaya ka hlum niin alang North Edinburgh County Police te chu tol tha case boy pui tur khopa an len tok lo wangin Massachusetts State Police te an punta State Police te chuan Lieutenant Detective Michael King aron tirin tlaidar nga le chan ve aron thleng phei ve ngala ti chuan Captain Lorenzo nen chuan ruang chu an endik ta amai ro chu ra le lama khuaron dur khup khupa relote an zon po aron thlen phei ve thuai dona wangin ranglutukin silpolin an lam khom ngal chuk chuka an ruang chhar chu roina nan vai chuan an chuizina tur evidence poimo tak tak te chu alen bo theiti hriain an khu ngal thuaya chuti chung chuan man mo takin a hmun mavel te chuan an endik ngal char chara silai mukor panga an char ngal pang maya shuk puan var an hmuboka tin bis zelbung pakhat an hmutel bokani ti chuan ruwa chu aron sur tangeya a han fel nu minute som ni vel nuwa silpolin chuan hlipa ruang chuan an endik ta amma sabera tunge ni hriata chula wangin aip ten an dapa wallet alo akhlau maya ti chuan a wallet chung id atangin an ruang chhar chu kumsom ni pasari mi Boston tlangwal odin loita ani ti an hre theita ani helai mun ro le re takmai Boston chimlam dar kar khat chuang kala hian he Boston tlangwal hian enge ron ti chu nuchuitu teril ruwa zona lo om masaber ani detective te chuan iptele lam chuan daplea enterprise rental car ho motor Nissan Altima chabi hi an mutsuak nol maya nuchuitu te chuan chu motor hire tu ming chuan an chui ngala American football professional player Patriots club a khelmek Aaron Hernandez-a ming alo chuang kal mai Aaron Hernandez-a hi kumsang khat zakwa somriat pakwa November ni rukhan Bristol Connecticut a alo pianga apa Dennis Hernandez-a hi Puerto Rican niin anu Terry Valentine Hernandez hi Italian thisen kai ani vebok an unaw hi pahni niin Aaron a hi anaw pangzok ania au ming chu Dennis Jonathan Jr. ania DJ tin an ko mai thin apa Dennis Hernandez-a hian building encol tu janitor na athok thina anu Terry hi administrative assistant niin Greyston Avenue Bristol a an cheng thina ni Dennis hi atlangwal line American football lo khel ve shep to thina high school a po alar to hlea sports quota in University of Connecticut a scholarship amu pha nge ngeya amai ro chu season thuma khel nuwa boina tok tatlat maya bar chunga boina chuaka papakhat hian police officer a kap hluma Dennis chu amo phurtua tak chuan pu anilo na chu silai met pok tu pa chu atlan siat na konga alo pui ve wangin shemna ma chon ve hlaka chuta tang chuan player anga a American football zin kong chu alo top ta ani amai ro chu aduai samram chu anin thleng zo talo ma se afa padetal chuan ron tilo tling thei se tin du thu sam thina ti chuan aron te u nau chuan nau pante ta tangin American football chu a khel chho tir ta au DJ chu ti ngai na om ngang lo wangin a khel rei lova
Aaron ero apa in aswal na boka player chatak ron ni chovin apa beise na chu ati puitling chho theidon niin alang ta amai ro chu kumsang ni poruk January thla khan Aaron Hernandez chu van doi thlak takin aboral ta hlau maya afa palo thlin na chu amuve man talo ani Aaron chu apa thi na chuan chona thar pe in football a chuan na sale zualin anin sorbing chhota Relote University of Florida team Gator coach in Aaron mufu ta hlau maya chuti lai chuan Aaron chu kumsom pasari chau niin high school pola zolova chuti chung chuan coach chuan adu thlungang te po aniange high school zonan thlaniala omtia Aaron chu a senior team te zinga alo practice tir to ani Aaron chu Florida University a chuan a khel tangeya a kumzonin an cham ngal nge chuta zet chuan Aaron Hernandez chu college football huanga chuan lar vet to takani kumsang ni somlo in her chua me chuan US aram chunga American Football League sangber NFL National Football League khel turin ain ziak lu de vetarup maya heti hun lai hian kumsom niin NFL player to zong zinga nau pang berania team thar New England Patriots in an la luta ani kumni nu leka a team chu NFL final Super Bowl an tia chuan a hruai thleng ngal dera Patriots point an faparang katsak chu contract mom nek nok an zor ngala ti chuan August ni somni kumsang ni sompani khan Patriots team a chuan kumli dang chama US dollar million somli hlo turin inrem na thuthlung aziak ta ani tin heti hun lai hian Aaron Hernandez hi a high school bial nu Shayana Jenkins in zui thar lein kumsani sompani kumtir lam khan fanuan nei ngeya Shayana inen po chuan in hual ngalin kum toplama in nei anril ruka naute nei bok nupui nei hmabâk bok atan chuan nuivur reng mai lo chuti tur danga omlo chutiang khopanun nuam le mi te oron din hmuna ding si chu eng wangin nge tol tha ke sa chuan a mingalan vengot le kan ti mai thei ole kan kal thui mai in like han pele lokila tin he channel hi la subscribe lo ni chuan khongai na subscribe sak ve ngala notification khai on page chuan video tharlo chua piang in I first zi thei don ani kumsani som pathum ju ni som pathuma an ruang char kumsom ni pasari mi Boston tlangwal odin loite ipte a chuan Aaron motor hayar na cha bian mu chua wangin an victim chu he American football star nen hian engin lai chin na nge an nei ti chu Massachusetts State Detective tele North Attleboro County Police te chuan arang theyang ber an hriat chua masak angai don ani ti chuan nu chui tu te chuan ngai tuan an seng wanga North Attleboro County Police te chuan thilpoi molutuk an ngai tua chuak ta hlol mai an ruang charna hmuna tang chuan Aaron in chu hnai te chil chak phak vel leka omani ti an hret chuak zok maya achunga po thil thalo engemaw a thleng pal thei ani ti hriain a in lampan chuan an kal ngala kongkan an kik data channa awmlo in chung chu a thim deuh uruya oman om poin alang lo nu chui tu te chuan an idol NFL superstar Aaron chunga chuan thil thalo engemaw tak a thleng nge niin an hria an hlau thong zek toa an si det mangin pon lama tangin an han chhun le ringot thina a bak ti thei au mai silo chutia minute somli panga don lai a in kota an te kwal ruk nuwa chuan in chunga chuan thil phevuai hi an muta nu chui tu te chu an phudeu zuka an trim ve wai theni chuta le beiselo takmain light chu aron eng tapup maya thlasang beise ngai thatu te zong ti be dong turin ama Aaron Hernandez sange mai chuan kongka chu aron hongta Aaron chu miro thapti taka kongka ron honrual chuan enge indu aron ti ngal pop maya nu chui tu te chuan Nissan Altima car hayar lo anan zot ngal thuaya Aaron chuan a hayar ngei thule a thian pa odin atana hayarani thuin alo changa nu chui tu te chuan odin chu a hmunun ber chumanan zota chu vele Aaron chu a hmela dang lam ngal veka a on thian te a
eng thil nge nia tin alo zot leta nu chui tu te chuan tual tha case an chui thuan an hril meu chuan aron a chuan engma soi du thatlat lo detective te chu au kil phone number pe a kong khar chu khar ta mak maya tual thana case an boy pui thuan soi nuwa tunge thi ti tak ngel po zot lova kong khar ngal mia mai chu nu chui tu te chuan mak an ti hlea Aaron Hernandez chet dan chu arin hlel om tariau mai arangin au kil chuan bepop ngal chuk chuka ti chuan minute nga hnu loka Aaron a chuan kong ka chu aron hong lea nu chui tu te hna chuan in rualin police station a chuan karon kalvenga ko kil po lo kalve ngal dona alo thlen vele in komna chu kan nei don nia tin thutluk na dangaron siam ta ti chuan anu pui hual shaya nai le an nau te tenen not Edinburgh police station lampan chuan an kalta station chunga chuan Aaron a chu au kil ngakin a thutara an maya chuti chung chuan shaya nai chu station kot motor chunga alo oma detective pakhat chuan akom tlâk ve miel takin tin avapan hnaya shaya nai chu odin ati hmingpu mel hriat a nei le nei lo an zota shaya nai chuan a nei thuin alo changa a mel hriat satlia mai po nilovin anau bial pa ni thu alo soya detective chuan ani Aaron anen anin karbo rok te hriat pui mialem tin an zot lea shaya nai chuan anin kom ngei thu le odin a chuan Aaron a chu wi da supply sak thin thu a soya nu chi tu pa chuan ani kapi odin a chu athi ti shem tin an zot lea chu vele shaya nai chu Aaron trap chuak ngala odin a thi thu chu ala shelo tak nin alang chuti lai tak chuan shaya nai chuan Aaron a hena tangin phone call adonga detective te hena chuan eng thu ma lo soi ve mi alo turin Aaron shrila ti chuan shaya nai chuan anin komna chu ati top zui ngal ani Aaron ukil po chu ron thleng zui ve de ngal maya a client chu pona shoi chuakin akar chunga alu pui ta dai maya vanei thlak takin akar pak na lai chu CCTV omna zone chi ania car dar thalang te chu an hong vek mai box sia Aaron te pu tu che dan zong chu in chung TV atangin an lo mu thei vek mai Aaron a chuan a ipte atangin phone niom taki Aaron phor chuaka vaile khata a chhiat dar ta vek maya nu chi tu te chuan a che dan chu makan ti lea chuta station chunga chuan a ukil chia churon letin nu chi tu te hna chuan ka client hi a chau dewa zaina chuan in komarem don lo tin in komna ne theilo tur thu Aaron seya au kil berin chutia ti chuan nu chi tu te tan sei boi thei anilova a phone talka kan local sak thengem tinan an zot shama chu po chu au kil chuan rem tilova ti chuan police station chuan chua santa ani nu chi tu te tan chuan Aaron a chu han chui zui lo chi zia zang ani talova ti chuan atu ka tangin an che chuak ta ngala a masabera a motor hayar Nissan Altima chuan an zir chiang masabera tual thana thlen hnu lok khan a ho tu te chuan an lo return ve chi ani ti an hre chuak ngal thuaya chu car chuan an endika a driver thutna lam side glass hi alo ke chena samaya a chung te chu luk takin an en kwal lea thil langsar han mu mai turom to lem lo a mai ro chu car chu evidence poimo takani thei wangin police station lama forensic department lamlo endik turin an la pheita ani nu chui tu te chuan nu chui na chu an tho chun zom zela odin loi ta ruangan charna bulde uloka chuan CCTV alo in vu areng maya chuta tang chuan thil poimom theite anan endik ta base ngein odin a thi hun bor vel niangai zanlai dar thum lechan ve bor vela Aaron a car hayarang chia Nissan Altima chu Aaron tlan phei fuam maya minute som hnu vel Aaron lang lein Aaron kalna lama alet phei lea chuta azet chuan nu chui tu te chuan American football star Patriots faparang kachak ni bok Aaron Hernandez-a chuan in nam hnoina ane ngei an ring het tabur mayani ti chuan district attorney hna tangin search warrant an la chuaka atuka Aaron Hernandez-a te in chu an vadapta
lu sui tu ten va thlen lai chuan arona chu alo hadam hlea korphel tu ngin a fanualo poma a chang le chauka fangma avaia a chang le sitting room a tv ena a thian thaber le a bial nu lai zon nu bial pa ni bok thina chungchang an chui laia aom dan chu hriat thiam har sa hle ani lu sui tu te chuan a in chuan an en kuala kiltina cctv alo in vua furmaya investigator te chuan chung cctv video record te chu an lakhoma a mai ro chu an zon zinga poimo ber tual thana man ruwa pistol chu an muzo thlat lo North Edinburgh County tual thana case chuan thutar lakhom tu te beng po alo thleng ve ta thuaya chuta milar lardana po ngaihnawm post taima ka wanga lar ve satlia mai ni lo an kho hero nula te star ron tlangwal te ngai san Aaron Hernandez-a mingalan ve miaw wangin chanchin bumi te tan chuan han bo zui lo phalchi ani lo a victim odin loita chanchin po theang angin an lo chui zui ngal chara power company pakhata thokin kumni vel chu Bristol Connecticut alo ve toa Shania Jenkins nenin tongin in neite po an lo soidun ve zeu toa Shania hi soitong khan Aaron Hernandez-a bial nu shaya ngaihnawm ani heta tanghian odin le Aaron ate chulo in mail hriat chovein anin kom ngei ta phian maya odin a po hi American football lo khel ve shep to ni wangin Aaron nen chuan an ti po ain man ngal viau nge ani tuthar lakhom tu te chu Aaron in kota Aaron in kot nge ya ron pung khomin an rita nuai maya chu Patriots star chanchin deng khong chuan TV News Channel zong lua khatin soila kan soi swalom love media hote chuan Patriots zom tirlai dai to thil thleng teron thar tholein asul nu duam lo tak te chu hailanin alo ta azan khat chu bar an kala bil chungchanga bar manager nen chang thin rimin kuta thlak zuya abengdar ke chehial khopanain asoi sa amai ro chu an coach le an team ukil ten thluak vorovirin bar manager chu police nena report lo turin an min thei hlawa chu wang chau chuan Aaron chuan zel banga zud lo ani chu mai chu lo lani lo bartender neka tanga thlanga aral nuwa bara tho boina a chok chuak lea hemi tumi chuan silai po puak hiala mi pakhatin thi pha nge mi ta mutuin Aaron Hernandez-a chu silai met puak tuani thu asoya police te point Aaron a station a kovin thuan zot fia hemi trumpo hian au kil troyam na hnuaya lo chuan engma seidu lova ti chuan fin mu mal om lo bok nen chu case chu chui chhualovin ala om tarengani Aaron a chuan boina atok zing hlea a thin urna hi athunun zo meu lo niin alang ber anger management rirulam in soizoi na hmuna te an kalve thin takna a chung rila thin rim na lian tak engemo up anei niin alanga asat phat hian adai vele mai thei to thin lo niin alang tutar lakhom tu te chuan chanchin tharlam ber hriat tumin ain chuan hual khup reng maya akom masa theini te chu channel ratings in up zot na thamani wangin tu main Geronimo ti velan boy pui man lova he Geronimo channel poi ala ombok hek lo ani amai ro chu an superstar Aaron Hernandez-a chu mu tu renga om lova police te poin rampona atlan bolo nan ramria le airport ade duty anin da thap renga an film khurtlang hle ani ti chuan le juni somni pariat kumsani som pathum khan Massachusetts kong puilun laya a motor khallai an mufu tanol mai TV News Channel lamin ranglu tukin an zui ngala channel nei nung deu ten helicopter atanga lain breaking news an pet suak ngal char boka a chevel shim chu US mi puitan chanchin thar ani top toni Aaron Hernandez-a chuan Patriots home stadium lama panding ngara a kota ading chata stadium chunga chuan atlan lut ngala Patriots nei tupa Robert Kraft office panding ngalin an put nena chuan engmain nam noina nei lo thule thudikalaron lan chua thoi tur thu avasoya Robert Kraft chuan thil om zialo zot chiang ngal thuaya
Aaron chuan lo ngai reng ro tua thana thlen hun lai khan ke chu party na kom dai alom thudik chu laron lang mayang tin a changa Robert Kraft chuan a stadium a chuan thu thar la khom tu te an ron pung khom thwai don ti hriain Aaron chu mun danga kalvat turin a hrila ti chuan Patriots fa parang ka chak chu avok lal len na mun mi pui sing chuang te meu a ming lama an aw rual thup thin na mun atang chuan atlan bolo ngai ta ani chuti chung chuan nu chui tu te chuan Aaron an rin hlel na nem nge na turin evidence an lo zong ve chara van nei thlak takin Aaron a car hire na enterprise rental ho hne na tangin call poimo takan dong ta hlol mai an thok pakhatin Aaron a motor hire Nissan Altima chu ti fai lain a chunga silai mukor chhar thu a soya tu chui tu te chu arangin enterprise rental ho office a chuan an vakal ngala amai ro chu chunu chuan silai mu chu chhar lai khan apoi mona la hriat lo wangin bolhlo bom a lo pai dai maya ti chuan bolhlo bom chu minute som ni chuang an hai nuwa an thil zon chu an mu chuak ta silai mu chu le kha thelret mangin aloin char bet wa maya silai mu zon muringot po chu alo mom to te lul nen bubulgam thiel nuan an char tel le zel chu lo mom heavy u chuak ani top mayani ti chuan uluk takin saranga an tuama forensic laboratory lama an thon phei ta ngala test result nga pa chuan nu chui tu te chuan nan tho chun zom zela telecom lam ho tu te hna tangin Aaron a phone man to dan record an valat chuaka odin thi hun lai om vel niarin juni som pasari zana chuan mi pa pani Ernest wale sale Carlos Ortiz atenen message in thon na sa hle ni ti an mu chuaka a thu thon chen khat chuman mo taka type ani mela kamamo cheunia local vat teu ti te ani nok hloma engkim mai chu arin hlelom ta vel vek mai ti chuan Aaron a kar man hun le chumi hun laia om na vel te chu enmil alo chu le ta Aaron a chuan zandar kwale minute nia a thian te pani chu a teksa minute thum nuwa odin zu tex velein aina kalatum thu avashila dar kwale minute som thum panga a thian te pani Ernest le Ortiz te zu tex lein man mo turin atura dar som le minute som ni pathuma po an laron thlen theilo wangin avatur lea ti chuan dar som pani rik ma shetin a thian te chuan ron thlenga Nissan Altima car chuan anin khal chuak ta odin loita thenom pa te CCTV atangin zandar khatle minute som pania odin chu Nissan Altima car alud lai a mu theya chu car vek chu zandar thum le chan vea Arona in kota aron ding lai a mu theya car tang chuan an ron chuak chaka ma se odin loita chu mu tur om ve to lo ani phone call le video evidence atang chuan chiang thokhat to viau angin langma se tual thana mun industrial park a chuan CCTV om velo wangin thil thlendan kim chang eng ma hriat thei ani tlat lo maya thutluk na mumal siam thei alani lo nu chui tu te chuan arona thian te pani Ernest le Ortiz te chu anan chui chiang dewa police station lama chuan an lo lar turu toa zela po an lo mi khwal vak lo Arona pa boral lim anun khar cholain anin kom khom chana chuta chang chuan anin thla le tamia lo ani nu chui tu te chuan Carlos Ortiz chu a chen na mun Bristol Connecticut a an vazong chuak ngal thuaya Thuzofia Turin station a an shoi phei ta ngala Ortiz chu ange ngal hlea thunei tu te zona chu a chang thadu meu lo odina thi zan chuan Arona nen anin mu lo thule in nam nei na pakhat ma nei lo thu sein ala chang ve fana amai ro chu nu chui tu te chuan CCTV kal tlanga thil tam takan mu chua belle to wangin Ortiz chu tal chuatir mai mayan tum lo khatia Arona in atanga an chua nu khan zandar som pani le minute soma Faceton Street petrol pama dingin petrol an thuna chuta Aaron Hernandez-a che dan chuan nu chui tu te mit ala khop mai Patriots star chu kongvela chuan thoveng takin abana pharkwala alam vel ha maya chuta dor chunga thel red pol
Babulicious bubblegum an ti chu a leilai chiang takin a hmuh thei boka chu tiang chingam chu bolloboma an charnen khan a inang chia ani Aaron chu dor tang chuan a chuak lea kar tangin Carlos Ortiz apo chu Aaron chuak ve chi boka Aaron anenin mulo anga ain soi chu dota ni ti a chiang ta chu ta Ortiz chuan towel var alabad zuya crime scene a khan chu tiang shuk puan warang chia chu an lo mu chuak to bok ani kha chu tia a video nen lam fin fiana fia fai fek fokaom taka chuan ain zep seng tabik lo ti chuan darkar kwa zet anin khalfal nuwa Carlos Ortiz chu ain puang tange ngea industrial park a chuan an kal ngei thu sein midang zong an chuk masa chua ve tum lai takin silai puakri a sheta a ham hai ema wangin awa pan hnai ve talova relote aronale arne sate chau churon letin odina chu atel ve to lova engthil chia nge thlenga tu zokin nge silai chu met puak ti te chu engma a shet velo thu asoya amai ro chu kar chunga silai ron hum lut tu chu arona ani thu asoi thungani ti chuan atuk juni somni pathum kumsang ni som pathum khan Aaron Hernandez-a chu police te chuan odin loida tha thu boirin hel thua chuan an man takngal ani atuk juni somni palia hearing nei ngal niin prosecutor te chuan Aaron Hernandez-a chu first degree murder manga thu boin or tir thu an puang chuak tarup maya alo ngai thatu thu thar la khom tu tele US mi puite chuan makantin oi harsa an ti hle innam noina alo nei ve nei rin na chu alian sa to ha mai ro chu silai met puak tu atwal thatu berani yang ti chu tu main an ring phalo ani base lok angein US media chu apua hiana puak pop ani bera TV news channel zonga breaking news thu thin thong tak mai chu ari khian ari ngal chua mai ani chuta akhelna New England Patriots chuan thu chua siamin an player du lai Aaron Hernandez-a chu a contract an ti top sak thu anan puang zui ngala fans lamin a jersey halin an chian lobor bora an faparang kachak ni thin kharelo te chungin melma alo changta ani Carlos Ortiz le Ernest Wallace te po man ve ngal niin second degree murder thu boy or tir an ni ve bok Aaron Hernandez-a chu North Dartmouth Massachusetts tanina court in lan hun ngakin atang veteran maya chuti chungchon prosecutor le defense team te chuan nena chan ngei tumin document poimom theyang angte an lo khon khom ve chara Aaron chu rin hlel om chu soilo chiang thokat angin lang to ma se prosecutor lam chan chu acha heavy big low nu chui tu ten tol thana man ruwa pistol bera chu an la muchuak big lova tin Aaron le an victim odin loida te chu in thian thatak thilakal tluan phei chuan nuphal ni mai turan nia Aaron chuan engwang telulin nge athang ti chu zona lian tak ani ti chuan January ni somni pakwa kumsang ni som panga khan trial chu anan chanta prosecutor lamron ding chuak masain odin loida chanchin te chu alung kuai theyang berin an soi masate te a fel ziate a na ari nom ziate anu fa panei chuna ni thu tele a thian pa au nau pang maya lo en thinin rong taka tha dan te chu aur sun theyang berin an soi chhota odin chung te chu anril ru ana thara an mit tui po alwang na sahlea anu arsela loi ti phei chu in sum zolovin court chu a chwa san hial ani prosecutor chuan tol thana lo thlen chan chu heti hian a soita odina thi man ni liam ta khan Boston alam na mun pakhat rumor night club antia chuan an kalduna chutia lim takahunan man lai chuan thu hote in chuin anin nial tawak maya odina chu in beng dai le maya arona bo chuan thin rim takin club chu a chua sana amai ro chu ni chungot anin ngai tuan nuwa po apai dam ve thei ta hlek lo maya atopa chu thinurna chu thunun zo lovin a thian te pani Ernest le Ortiz te chu awa puna ti chuan odin loida chu a kap hlum ta niin a soi atu ka chuan Aaron Hernandez ukil
Michael Fiat chet hun alo thleng ve ta Michael chuan a client chu in nam hnaina pakhat ma nei lo thu sein bulan tran ve phota police te chu an ngai dan ringot kalvung puya puin arona chu atira tangkhan an bitum ngal chata atan hanin ngai tua thol na hun ei pom lo nin asoi Trailen nei chung zong hian odin chu a minglong soilovin arona thian party lirin asoya hei ukil ho tektik chi khatnin jury te ma an client tele victim te in po tak in kung kaina nei thaturu angalan tiran tum ve thina he tricky case tam takan lo hlotlin pui to thin reng ani crime scene athleng masaber captain Joseph Direnzo justena ko chonin thil tam tak zonia amai ro chu defense team lawan chafu chhozok tatlat mai kan share chau angin odin ruangan mu chualai khan khua durna sada wangin police te chuan man mo takin arwang khuna turan ngai to chuk chuka crime scene evidence poimo omang ang te po man mo takin an lak khom ani kha tak kha arna ukil te chuan an ron mang tangkai le ta chat maya crime scene chu thataka hum halani lo wangin thil tam tak khoi ching penania chu wang chuan odin ruang bulan thil mu chua zong te po kha evidence atan arin tlâk lo niin an sei ve tatlat maya police lam lain phat ngai nan she silo arona te team lam chana thari zok tlat chuti rual chuan prosecutor lampon duai bik chuang lo thusha tuatan Nicholas Kwami an ron vor chuaka ani hi rumor night club chunga arona le odin ate in nialai mutu ni in chal kha ani Nicholas chuan khamizan khan arona chuan odin chu amel room hlenin asoya amit menga tang chuan huat na le thinur nain akhatani ti hairual ni lo thu asoya ni amai ro chu defense attorney Michael Fiat chu aloin buat sai thavele tlat maya prosecutor lamin thu shetu tan anron shuai Nicholas chu alo chok zero le tatlat mai kumsani som pathuma police ten thuan zo fialain Nicholas chuan arona churin hlel oma aom lo thu lo soidai to maya chuan in komna video chu ukil Michael chuan ron phor chuakin Nicholas chu mirim tlak lo thusha tuatan phei chuan in ngana tlak nimi alo angin aron chua ve ta dai maya tin arona thinrim lai mel muanga in soina po chu ukil Michael chuan ron soi fein Nicholas chuan arona hi ala she chiang tok lova a thinrim lai a mel putdan nia soi hi aw mai mel te po alo ni thea chu wang chuan melorum case chu patling tan han boi pui chiam chian ni lo niin a soi ti chuan le mi pui zong mit fuk na odina bial nu arona bial nu naw ni bok Shania Jenkins chu stena aron pen chuak veta Shania I chuan prosecutor e zona changin odina thi thua shet rual khan au shaya nai te ina kal ngal thu asoya arona chuana dara avuanin thina hi chu arun thlak ngot mai ma se ke point ka pa khalo chan ve toa khwareya kandam vele mayania ti zong asoya akal bole ngala chu bak chu mini chuan arona mel chu amule tolo nin asoi shanai chu nileng in au te na chuan oma chonudar ni bor vele trangin au chuan kol adong jing hlenin asoya tina kol dona piang hian akalson zela zoite te na phun sura a changlein noya te chuk daya om hle thelonin asoi prosecutor chuan chutia phone man lai chuan enge mothil ti pa te na em tin anzot lea Shania chuan tum khat chu bollo paina sarang kengin in noya luta minit nga nu vela bollo khat chunin aron pom chuaka bollo boma painin asoya garbage bag a chuan eng tak nge pai ti chu hriat theini tolo ma se mai an hi na vel chu ni lo ti chianga arin hlel om viawani prosecutor de chuan thu she tu tan arona te naw om tu Jennifer Ford teri chu stena an ko chho velea a soidan mangin arona le odin ate in nial boy zan khan rumor night club a chuan akal vea aronan ina thla ho turanga in soya wangin club atang chuan anin zui chuaka amai ro chu an in lampanakal talo chuan arona chuan Letchwood apartment a room pakhat zoka a shwai ta dai maya chuta ain rin lo lain arona chuan a fop thut maya
Jennifer chuan an om son ngala ke chu in naw om tu kania hetianga I khosak pui turi kanilo tin arona chu alo nara ani po chuan ngai lo lama angai shan lova ti chuan in lampan chuan an chuak ta ni in ain soi he thil an case nena in zom na nei mi lo hi engwangin nge court a hian an ron soilan khera tin zona kan lo nei mai the hi prosecutor te tactic chikhat ani velea aronan aler sanani ti abial nu shayana in ain hriat chuan asave phatanga athu hriat tam takte chu apon chua ve du mayan be se ani ti chuan shayana hun chu alo thleng ve don ta jury tele court chung om zong te chuan eng thu nge ron soidon a thinrim hian abial pa chu aron puan ve to mayang em tin an lo chang thapa TV News Channel sang point a bo ruak chu an lo urlok na samai ti chuan Shayana Jenkins chu stena chovin thudik chia soitura in tiam na thu te an chama chu ta chia chuan thutar la khom tu te chuan thilan ron hufu ta chat mai le Shayana chuan eng tiklai po abun thin in hual na zungbun diamond lok tak chu alo bun to hau lo maya prosecutor te game plan chu a hlotling chodon ni in alang ta ti chuan bollobo ma khan eng tak nge pai ti chuan an zot ta Shayana chuan elesilai ati to don mon ti lain lekha khong bo mani thule a chunga om chu alo en lem lo wangin enge ni a hriat lo thu a soi ta dai mai chuta garbage bag chu khoya ngei pai tinan zot lea Shayana chuan kungpuya ka wa chuaka bollobom ka mu masak bera ka wa da top khoi bollobom ber nge ka hreto lo tin a chang zuya prosecutor te tan chuan a beidon thlak ta hle mai chuti rwal chuan aronan lo pai ro ati zona po om ei lo le a chunga thil om po en mi alova a pai mai thei chu jury tele an trial clear tu mi puide tan chuan thil makhatlinga chu zona chu defense team lam chuan an chin fel nge yanga ani ti chuan eng tia chu ti a thu chu oi thenge ani ti anan zota Shayana chuan binler san to wangin kan lo in then ve zak to amai ro chu fati kan nei ta ka chuan om shan reng chu thain kan shelova ke point ami zia zong she sa pom le kan ye wangin ami mal thil tam taka in rol boilo katuma chu wang chuan bollo pai turamin ti po khan engma zot boilovin ka pai ta ni tin a changa amai ro chu eng thil chiange bom chunga chuan om ti chu mi zong hriat cha kania prosecutor lamin an ron zel din kwal vel main defense team lam chuan a chan an pek nge yangai arona ukil Michael Fee chuan ani bom chui hong lo ni chuan arim tali she them tin an zota Shayana chuan marijuana tin a chang tarup mai ukil Michael chuan soi chun zom halin arona chuan atu ka police hovin ain an rondap don ti sia marijuana chu akol hnem turu mai sia an man vai chuan ani yang professional football player tan chuan chuti zat ri lo kol chu sum tam tak choi theina ni wangin Shayana chu lo pai bo mai turin a hril ta ni in a soi amai ro chu prosecutor lamin thudangan ron nei vele tatlat mai CCTV footage atanga alan danin odina thizan khan aronale athrian te pani chu darthum leminit somni pasariarun letin in chunga an luta in chung CCTV atangin arona chuan thildum pistol niom taki akeng wa ni ti a hriat theya in hnoya chukpuya kudlongin aron chhota thunga Captain Joseph Direnzo bok chu stena ko cholein arona kutami chu eng thilnge ni an zota Captain Direnzo chuan 45 caliber Glock 21 pistol ni a hriat thu a soita chu silai chu crime scene an silai kor munen khan ain mil chia ani prosecutor chuan evidence poimo tak silai mukor le bul gaman mu chua chung chang khan an soi chuak boka forensic lamin an zir chian nuwa thelreta chuan arna DNA an mu chuaka amai ro chu defense team lam chuan forensic expert dang ruain thilom zi heti hian an soi fi ave thunga bubblegum trail nu le silai mukor khakar chunga dai an charawangin crime scene nen chuan inzom na pakhat ma nei lova bubblegum a DNA an muwa wangot khan
Aaron chu crime scene aum tina ni lo tin an hril fia ve tlat kumsang ni som panga April ni sari an lo chuang kai ta der maya defense team chuan closing argument thu khai khom na an nei theita ukil James Sultan chuan an client chu tual that tu ningat se engwangin nge aina tanga hnai te a police ten an man chhual samna hmuna khan a tha duang tin ama an ron chui zui theina tur thil kar chabi te kha engwangin nge a nu chhia te lulang odin ate chu a thian thalu tu kania aru ka marijuana supply tu atana mi poimo lu tu kania engwang ma in a that phal don lo reng tin a client chu aron chan na hlea che that po a che thaviawa courtroom om te po chu a min viau to amai ro chu duain a ti tui tama ma a topa a tong sual tatlat mai ukil James chuan a client chu soi khongai thla ka tum luata a che phel palta aron hi kom somni pathum chawalania tual thana rap thlak tak amit nge ya mui apoi ema tin a soi chhota chu vele court chu ari tamur murmaya ama ukil mai kalan tual thana hmuna po om lo tia tran lo kho ve ngar to na chu aron thai nok ching chi vet ta vek mai chu ta che chuan prosecutor tan closing argument siam alo nuam ta arona chu a chapo na le alulul na chuan thui tak thlen tir ma se chu vek chu atluk chiat pui ta ni tin bulan tran phota odin loida nen chuan thu hote anin muthiam lova mi pa ngai tan chuan theingila nui hole bok na om vel lekania amai ro chu arona chuan na paidam ve theilova ni chungot ain buat sai nuwa ril rufim takle achunga thil thleng tur zong te po mulok vekin a thian pa a bial nu nau bial pa ni bok chu a ka phlum ta ni tin thu khai khom ve ta ti chuan April ni som panga kumsang ni som panga khan Judge Suzanne Garshi chuan jury te tutluk na apuang chuak ta Aaron Hernandez chu odin loi tha thu boya chuan thiam lo chantir nin dam chung lungin tang tura chung thu relania parola chua phal sak ani don lo ani Aaron Hernandez chu Souza Baronowski Correctional Center atang veteran maya in fiam na khovela hmabâk nei eng tak thin khan dam chungin zel run thim abel alo chulta Aaron chuan a chunga court thutluk na chu apom dam hlei thei meu lova ukilatan Jose Baez ruain a case te chu anan zir chiang thale ta ukil Jose Baez ei kan la shachavin narinom afanu thatu pu Casey Anthony po chak ngai no om to lo tluka ngai ani nuwa nena lo chan pui to ni kha arona po hian Jose chunga hian base na sang takaneya chumkhat phei chu American football khovela kirle te asoi chuak hial ani amai ro chu April ni som pakwa kumsang ni som pasari khan chanchin rap thlak takan sheta tlat mai zinglam dar thum le minute nga Aaron Hernandez chu atan na sel chung Souza Baronowski Correctional Center Massachusetts in Oklahoma mu ania UMass Leo Memorial Hospital a shwai ngal niin Dr. Tenan boy pui ngal chuka amai ro chu darli le minute saria Aaron Hernandez chu thia puan anita ani Aaron hian achala le arum banga athisenin Bible changa zonga lar bermai zohana bung thum chang som poruk ti chu alo ziak kula tin a Bible chu dokhana in keu sain alo boka anan en chian nak chuan zona bung thum chang som poruk omna phek tak khalo nia a Bible chang du ber zona chuan athisenin chin chian alo siam bok ani arna thi thu chuan US mi puite chu a thong chiang hlea abikin ukil Jose Baez chuan hriat thiam harsa ati zuala anin mununun ber tumpoin arona chu a hlim hlea zela tanga chuale in be sena nei sangin a mel munuam hlenin a soya tin ama nim nai le akiang om tam ho abial nu le achung te le atan pui nge te poin in ti hlum du na ril ru apu ang tirin ngai na reng an shelo thu nei tu te poin arona thina chu an la thu takin an ngai ursun viau maya chui chian deuh thain an sheta zel tang ho thuan zo fiana tangin arona chuan rui hlo chi khat ke tu an ti chu azuna sa hlenin an soya ke tu hi marijuana anga zuk chi nia amai ro chu bis ang lo takin
chemical atanga siam ani thunga marijuana aina thokna zoka ti sual phei chuan atlen na te atlen theinin an soi arna po hi ke tru chu rui sualanga ain o hlum pha tamayem niang ti chu zona thelo ni ta amai ro chu au kil bai sa chuan he ngai dani atrom pui ve thei tlat lo a case boy pui ni tinanin hmua rui hlo wanga har satna anei om soi tur shelo chu ai chuan athinurna athunun zolo thinna bok chu amo pu bera amai ro chu chuti chungpo chuan om zial om chuang lo ama she chiang tu te piang in a hlim thu bak sei turan she silova a chan han mo pu mai turan she hlol lovani amai ro chu ukil baisarin dan hi adik mel khop mai doctor tenan zir chian na arona chuan oi lo khopana sain athua ka lo so kholo man to ni ti an mutsuaka in fiam mi abikin American football player te hi anin chal tau na satchina wangin thuak lam nat na chikhat chronic traumatic encephalopathy an ti chu an nei na satchina chu chuan rilulama har satna chi sang thin butut na te tharum tho chak na te mani in ti hlum dut ut na te thlengin a thlen theni aruna CTE examination result atanga landanin akumrual pui mi zani chuang lo endik to zinga aruna thuak ang renga sok tuar na sa chu an la mu ngai lo thu alo in ziakul mai chu ti lo ni ta ka chuan ai no hlum chan chu CTE wang chu nin alang tabera tin autopsy result atanga landanin aruna chu pa chuan K2 chemical chu pakhat ma mu chua anilowa chu wang chuan he rui lovin na ti buai wanga inok hlumanga ngai na chu thudik lovani ti an fin fia theita bok ani amai ro chu chutia thutluk na an siam fel vek to nuwa chuan thil thar mak dang lam u chuwa kan hriat bel le tatlat mai arona thi ma darkar somni pali pole liam ma khan Boston tolchung sports radio pakhatin arona chu an pui kop the ni thu an soi chuak mau maya aniang in la pale ro thap ve tak tan chuan paidam har saviau dona alo thin chebor lok heavy u chuak boxi nen athin urna chu thunun zo lovin ain okhlum tamayem niang ti zona alo leta chu ta le arona thian pa pakhat anau panlai atanga komto denisen sukia aronin puang ta hlol mai aron nen chuan mipat na an lo mandun photo thu aron sei chuak ta rup maya US mi puitele abikin abial nu afaneina shena jenkins chu a thong chiang hle aron chu apai na nau panlai tangin aro thap theang berina en kol seiliana game zonga ro rum berpol American football khel turin a cher shiama atan du thlanna hun om velonin denisa chuan asoya tin apa khan an puyamel tai thin ti te pe chu hria se chuan avalhum du hialin aringa chu wang chuan atan AMKH thu chu pon chua chi zia zang ani lo thu denisa chuan a soi bok mitam tak chuan denisa thu soi an oi lo hlea mani in ti larna na manga ten puwa amai ro chu kumsani som pasari khan arona tan pui tlangwal kumsom ni pani mi kail kennedy chuan arona nen anin ngai zon thu le zel chunga po an loin haya ve photo thu aron sei chuak velea afin fianan aronan sanaman to turu US dollar singa man lai alo present to thu te asoi lang nge ani chu ti lo ni ta ka chuan ai no hlum chan omang tur chu a hriat thei to wai mai khatia radio sports lamin a gei thuran soi khan arona chuan a sel chunga tangin engkimalo ngai thlave thei vek sia mi zong in men tak muan mulaya ani na dik tak hai chuan ni ta chu shematin azak hlenga chu amol phone chu ma chon ngam lovin ain okhlum ta nia an ngai taber ani ole hekis chungchanga hian ngai dan han soi khom le teang arona inolum chani eng ber nge nia irin tin an pui kop chungchangi kan society a po hian zau taka soi ho hun ve to em soi turawatam em comment section lama han continue la